ole thlir tu te midang te nena min te khin chuan kan lo cham sa dona ei zanin chu kamuto le rol pakhatin rong kai thowa nge ni adu tia ka zo chuanin Lumeh siam thata du thumin ron shila ke ve te lul mai Lumeh sa te siam thatura miron pan hi kaloma tin Lumeh hi anlu sep lila me chuathiam hi katum ber ani lova aputuina akon hi pui thei tura me chuathiam hi katu ber ani